Ni tin lalpa nei na lendun na sang ni som ni pathum January ni som ni pathum Jeremiah bung som pasari chang kwale chang som thinlung hi thil zong zong ain bumhmang ber chelai le derani a tu in nge shithiam theyang keilalpa hi mitin anom dan ang zele an thil tira ang zela petura rilru en chuak tu thinlung fia tu kani Jeremiah bung som ni pakwa chang som pathum min zong anga in thinlung zong zong ami zon huna chuan mi hmu ang nangma ni hmu in ka omang he thu hi Jeremiah nena lalpan thufing shang apuan chwa jingami ani a he tang hian mishing ngai tuana chuan thil thalo tak tak suang tuana a om thin zia chiang takin kan hmu a kan chen pui tele kan thian ten min shat mi alo ngai tuan thalo tak tak rilruina ngai tua thin te chu lalpa chuan fe takin hmu vek thin ani chuwangin kan pathian chu bum thei ani lo ziale ama chu thinlung zong zonga biak le chibei buk angai thin ani lalpa churil ru en tu kan thil ti le omdan ang zela minrul saktu tur ani ti kan sharing angai engti zong main lalpa chu kan bum theilo awangin ama chu kan chia kan za fo angai ni ama du na tak tak le be se na tak tak na ya thinlung zong zonga kan zon chuan kan hmu ngei don ani ani chuan nangma ni hmu in ko omang ati tlat si a lalpa i chuan a thu mal som ro se